Christian masaber ko shan masabera ni kha thil ol ai lo tak mai ani a Hebrai ho Bible thutlung hlui kan ti ta khi mangin Isu chu Mesia ani nge yani ti puan chu antuma atira chuan judami ve kan ni a kumsom zeta liam hnuwa juda ni velo te hena chanchin tha an puang darve chawani Peteran Cornelia hena kalin chanchin tha chu gentle te hena ashil tanta ani kha tichuan atir lam kumsom thum chung kha chu Hebrai Christian ni chungin juda serle sang an la khoi theya achan po Judaism le Christian na chu thil inang reng alan dan sang ni mai khanan nga yani amai ro chu chutianga om ho reng chu chan sang sang awangin ahar sata shet zela ama sabera chuan juda ho khan langsar takin Christian te an ngai theilo na anti lang tana thren khat chu anti hlum hial ani kha Stephen ate angkha achan dang le chu juda Christian du fir zual te khan Christian na chu juda sa kho huang chunga khungan du a Judaizer kan ti te khan Christian ini ma in juda ini phot turani ti ngai danan nei anin hnial na ber po sertan chungchanga ani a gentle te chuan Christian ni an du ani chuan seran tan nge turani anti apathumna chuan rom ho ti du dana hantor khan Judaism le Christian na chu an thliar chiang le zual tabok atira chuan rom ho khan Christian na chu Judaism peng pakhat ni mai khan an ngaya hei hi apoimo na chan chu Rom sarkar hnuaya khan Judaism kha an hriat pui sa khuwa ni Judaism sa khuwa chu izui theya sa khodang ero izui theilo tichuan Rom ho in Christian na chu Judaism ne na sangani ti an hriat taka kha chuan Christian te ti du da kha an tanta ani dan an bo chemiau mai sia heng te awang hian Juda le Christian te chu an danglam na alang chiang hret zela anin then sang chiang tel tamai ani chu wang chuan Juda Christian tam tak kha din hun khir takan ding ta a an sa kho hlui chu an zom le don nge an sa kho hlui chu sanin Christiana anin pepum hlumang ti kha an thlana ngai ta ani atir lama kha chuan edi somsari borvel thleng kha chu Juda ni chungin Christian an ni theya ma se tuna chuan an du an thlan ngai ta ani ti chuan Hebrai Lehkhathawna hian du thlanna dik tak an nei theina tura fuihna kan huta a Christian te chu har satna kara po chel taka rin na vuan tlat turina cha a chu Hebrai bung ruk chang khata hian kan hmu amai ro chu Hebrai Lehkhathawn hi tu zia ber nge ni ti kan thei to lova atir lama chuan pola zia nia ngai ani thin ani lo vek po in pola zia dan kal hmang zuin tuin emo azia ani ring anom entirnan lukate Barnaba zia ani ring an oma achan po Levia chi ani a Juda serle sang hre chianga thutlung hlui hrebel hle kupra atanga local ani awangin Greek po athiama ama ero chu Barnaba kha ziak mi ni lovin ataka thil ti chi ani a thu ziak bel chian dol takhan ziak tur chi ni na langlo mithiam te soidan chuan Hebrai Lehkhathaw'n hi chu mithiam kut chuak ani a athu ziak hi bel chian a dol bi hle a Barnaba chu tiang han ziak thei tur ni nan ngai lo then khat chuan Apollo va ziak ni nan ngaya Alexandria mi Greek mithiam ani thu soi thiam takani a thu thlung hlui ba ka pola thu ziak po a hre chianga ko ran ho khan an hre chiang hle bok ma se ama ain soi lova chu ba ka athu ziak dang hmu tur a om lo bok a zia ani yang ti nem nge na tur kan nei lo ani pola zia ani ring an om boka thu thlung hlui a hre chianga chanchin tha a hre boka atira sarmon anga a soi chua an hnuwa ziaka an da ta ani ring an om ko ran pa kan ti te khan pola zia ni an ngai deuh vekani Clement ate Origen ate Jerome ate hian pola zia ani an ring tichuan Hebrai Lehkhathaw'n chu aziak tu dik tak hre thei to lo maila polan a sermon tura azia annuwa lukan edi somruk pasaria pola Roma ti hlumani lai borvela Greek tonga azia chu aniang ti hi ngai dan tlang lon tak pakhat chu ani aziak tu hian azia sakate hi a hre chiang hle ti ero chu kan hre theya Timothea kha hria thutlung hlui a hrebel hle a temple serle sang hre chiang hle Isua chanchin chip chiar takin a hria thuziak mi mithiam ani ti kan hrebok ma se tu ber nge ani ti ero chu Origen a tong kam khoila pathian chi a hre chiang om to azia hun ero chu ngai dan pom om tak kan neya edi somkwa paruk khan Rom bishop Clement khan Hebrai Lehkhathaw'n mi hi ala chhong to a chumi om zia chu atlai bera edi somkwa paruk malam ani ti na ni kan hriat angin edi somsaria temple ti chiat ani a
ti chuan Hebrai hian temple ti chiat thu tarlan ani lo ba ka temple serle sangte chipchiar takin ala soya puithiam na tho te kha present tense vekazia an lani bok heng te awang hian edi somsari malama zia ani arinom chu mai ba ka Hebrai bung som pathum chang saria te hian an ho tu mual lo liam to te chung chang ziak boka Christian na Halloween tran tira tang khan thangkhat lian zet chu aliam to aniang ti arin thei bok heng chan sang sang awang te hian Hebrai chu edi somruk pathum le ruk kwa inkar vela zia ani rinani azia chan ber chu in fuihna ani a Hebrai bung som pathum chang som ni pahnia nima sela Unaute u kange na che u fuihna thu hi ngai thei hrâm ro u in hna thu tlem te ka ziak sia ti kan mu Juda Christian te chu an rin na phatsan lo turte Judaism a le lo turte Krista a rin taka om reng turte a fuihna ani ti du dana awangin an ril ruat nuala du an thlan na ngai awangin an ril ru ain khap na sa hle bok Juda Asilian anga hanin chan chin la Judaism chu isa khuwa ni rungat lovin ini tin nun dan phung le ingai tu na zong zong thunun tu aniang chu chu kalsanin ti du da tuar mek te lama chuan ilut ve theiangem du thlan na hau tak tak mai ani a tren khat chuan in kho man lo ban san to thu kan mu a Juda sa khu alet le anom thu po bung ruga kan mu chu ba ka Juda nam khan Christian na chu an pom ngai don lo ti alang chiang tran to bok Christian masa te khan Juda mi te chu Krista zui tu an ni ve mai an be saya Juda te chuan Isu po Juda mi tho ani ti an ria shil lok na thlen dik tir po an hua a thil mak ti an hua a tho le na an hu bok chu wangin zoin Christian an ni mai an be saya ni ma se kum som thum som li aliam hnuwa po an ril ru an la so son theilo ti chuan Christian masa te chuan Judaism le Christian na duan thlan nge ngai ta ani chu ma se Juda Christian te tan khan thil thar ani a en shan an nge don ani gentle ho nen an in thurwal tak tak theilowa Juda ho in an hnol to boxi Juda ho chuan temple an neya puithiam te po korfual moi le ro pui taka chei an ni a khotlang ina an za le an ngai san ron an ni a man lai lal ro pui tak tak Davida te Solomon te lam tang an ni chuti mek lain Christian te chu pindan chungnunga te puka te mi ina te anin mukhom thina suman nei lawa thil ti theina an nei lawa za omna an nei lawa misual dan bo chetu ti in ti hluman ni reng bok chu wangin Judaism aya Christian na han thlan jok kha thil ol ai takani lawa abikin an hun pui ku tan nei huna te khan a har sale zual ti chuan Hebrai ziak tu chuan he sa kho pahni te hi a khai khin ta a khoi nge chung nung jok ti hriat ti ra du a adik jok chu thlang turin a fuyani sa khodang ne na in khai khin hi thil moi ani lova sa khodang that tok lo na hi soi lawa tha ani ti ngai dana om renga ma se Hebrai lehkhathaw'n hi Christian na le sa khodang khai khin na ani a khoi sa khuang nge chung nung jok ti tarlan na ani ti chuan Hebrai chu hlom lian tak pahni a then theya bung khat chang khata tanga bung som chang som pariat thleng hian Isua Krista ro puina kan hmuwa zol neite angelte mosia te ain aro pui jok ti thu kan hmu chu chu hlom hasa jok ani a hlom hni na hian ko ran ro puina kan hmu bok bung som chang som pakua tanga bung som pathum thleng hian thuma hruai toy te anaya ti chuan Isua chu Israel history a miro pui te le thil thleng then khat nen a khai khin ta a Isua chu Torah a angel te nen a khai khina mosia le ram tiam nen a khai khin le a puithiam le Melchizedek nen a khai khina ato bera in thoina le thuthlung nen a khai khin bok hetianga khai khin na chan hi aziak tu hian ngai poimo tak pahni anei wang ani a pakhatna chuan Isua chu midang le thil dang zong aya chungnung zo kani thu hriat ti ra du a adang le chu athu ngai thatu te kha ti du dana hnuaya po Isua tana rinom tlat turin a du a chu wangin a hlom tina hian Isua hnol lo tura vau khan na tak ada tel zelani ti chuan athuma hruaya hian Isua chungnun na chu aron soi ngala tun ma hun zong khan kong tin rengin pathian chuan kan pi pu te hna zol nei te mangin thu a soi thina tun hun hnunga hian kan hna fapa in thu aron soi ta thungani ti in tun ma a Israel te hna pathian lo in puan to dan zong a in Isua chu aro pui zo kani ti in bulatan ani ani chu aro pui na eng le aze pui putu ani bok ti in a chun zom ngala Isua chu pathian tluka ada a
pathian atanga en na mutu ni mai lovin ama chu eng ani ti asoi isu chu pathian mihringa lo chang ani a he isu ani na ro pui bik hi ale khathon pum puya asoi zui chu ani ta ani hlom masabera hian isu ale angelte akhai hina makan ti deuh mai thei inga tinge angelte nen ber kher juda te ngai dana chuan tora le pathian thu mosia hne na sinai tlanga petu chu angelte anni ti chuan isu chu angelte aya ro puizo kani chuan athu cha po tun ma zonga pathian thu cha puang tu te ain achung nung zo kani ti na ni ti chuan avau kha na thu ma saber chu kan mu zui ngala Israel ten angelte ron pek tora pu an ngai poimo viawani chuan pathian fapa mewin thu aron ken chu an ngai poimo em turani ati bungthum le bunglia hian isu chu Israel fa te hruai chuaka pathian bia buk sak sak tu mosia ai na ro puizo kani ti thu a soile a isu po pathian mi te tan hruai tu ani a ma se puan in siam sak tu ni mai lovin thil engkim siam tu ani ti chuan Israel ten mosia laka an helna awanga ram tiama an lu ve thei tak lo thu a soya chumi hnuah chuan vokhan pahnih na kan hule ani isu chu mosia ai ro puizo kani chuan alaka kan hel chuan engang taka thil poi nge an chunga lo thlengang Unaute film khura chuti lo chuan pathian nung tluk san turin tu thin lunga emo rin lo na sual halo lut da ange ti in ashilani bunga atanga bung sari thleng hian isu chu arona thlakal zela puithiam te ne na khai khin le a pathian ma a Israel te ai o tu an ni a mi puite sualna ngai dam ani theina tura in thoina hlan tu an ni ma se puithiam te ngei po chuan sual thoina an ma mo ve renga midang sualna le an mani sual ngei po thoina tur a omanga yani atia chu isu ani puithiam chungnun berani bok ma se arona thla ani lova melkizedeka omdan anga chatuana puithiam ani thung melkizedeka hi manlai jerusalema puithiam le lal ni bok abrahama chanchina kan mu kha ani a ti chuan hebrai ziak tu chuan isu chu puithiam lal chungnun berani a anun dana soisel bo ami te tana engtik lai pu om reng pathian le mihring inkara palai na lo thok to zong te aya ro puizo kani thu a soita ani ti chuan vokhan na thu a soi le a isu a hnol chu pathian ne na inrem le na kong thaber le om chun hnol na ani a ti mi alo turani isu le thil dang a khai khin na hlom to per kan thleng ta a bungria ta tanga bung soma hian crossa isu a thi na chu tempula ran thi sen hanga in thoi na zong aya chung nung ani ti a soi khang in thoi na te kha chu hlan fo tur an ni a ni tina an hlan tur le in rem na ni a kum tin an hlan tur te an ni isu chuan kum khu atan khovel mi zong tan anun na hlan thung chu wangin isu kalbo san lo turin a cha a pathian ngai dam na an chan theina tur an tlan chiat san ti na ani don ani hlom ni na bung som chang som pakua tanga bung som pathuma hian ko shan ro puina kan hu ve thunga isu chungnun bik na kan hriat chian to chuan ko shan lu Krista chu ama kan rin omna le kan thiang hlim na mangin kan choi moi turani isu chu juda sa khua an zol nei tele an serle sangte aya aro puizo kani chuan a ko shan te po chuan aro puina le achung nun na chu an trom puya chu wangin thil ro puizok nolin thil thalo zok thlang su ti hi hebrai ziak tu thu cha chuani ti chuan hebrai ziak tu thlirna angin kan thlir pui ve theita a isu a khan pathian thu ngei chu kan mu a thil siam thar ni turin be seina an nei theita a chatuana puithiam ani a ama chu in thoina fam kim ani chu wangin har satna le ti du da na kara po isu chu an zui tlat turani pathian chuan ami te akal san lawang he thu poimo tak hi ngai poimo turin thahnem ngai takin a cha le a bung to bera hian Unaute he fuihna thu hi ngai thei hram turin ka nge na cheu ka lehkhathwn cheu hi toy te chawani hi ti in